Vawiinah chuan guitar lesson thar kan zir leng a, vawiina kan zir tur chu Kristian hlabu number 135 na Hlau suh ka awmpui che tih hla kha perh dan kan en dawn ni. G in kan la dawn a, a sangah C, chuan a hniamah hian D7 hi kan hmang dawn ni. Khami ki thum chauh kha kan hmang ang tun hlaah chuan. Chuanin a verse ah hian chord progression hi pahnih kan nei ang a. Chuanin kan repeat dawn ni chuan kan repeat naah hian a chord progression pahnihna hi kan ti danglam ang. Chuan kan chord progression chu hmasa berah chuan G, C, G hei kan repeat naah pawh la ngai reng ang. Chuanin second progression ah chuan D7 chuanin G kan repeat naah chuanin D7, C, D7, G kha a ni ang. Chuan khami chord kha khami chord progression pahnih kha a chorus ah pawh tiang chiah khan a kal leh dawn a ni. Tiang a kal ang. Chord progression pakhatna chu chuan kan strum dan tur chu down up down up hi kan hmang ang rang deuhin kan zawm zel ang down up down up down up down up tikhan down up down up down up down up chuan a verse a first progression chu tin a kal ang hlau su ka awmpui che rang ka eng zam hian chuan second progression ah chuan D7 leh G ah Tin a kal leh ang. Ropui chung si a rang ka kawng a rawn en. Chuan khami chord progression pahnih kha kan repeat leng a, a first progression kha ngaina kal leng a tian. Zan khawdur hnuaia pawh he tiam thu a en. Chuan. A second progression chu kan ti danglam dawn chiah tah hian tin a kal leh ang. Ka kalsan lo vang che Malin i awm lo ngat ti. Tikhan a kal ang. Ka kalsan lo vang che tih thleng ka D7 ni kan ti ang a, Malin i awm tih thleng ka D7 ni chu ka kalsan lo vang che Malin i awm lawngah khan si Lawng D7 ah a ah khan a G ah T Malin i awm lawng a T ti khan a kal ang. Chuan a chorus ah pawh khati bawk khan kan kal leng chuan a first progression a verse a first progression ka sawi kha kan repeat hma kha ka sang a chuan hei chu ka rawn sawi fiah lutuk tawh lo ang a, a ngai vekin a kal leng tian kal leh dawn a ni. Malin ka awm lawng ka hnen a awm Amahni lawmpui a tiam se mah riakin ka awm ngai lo. Chuan kan repeat chiah ang kha mi chord progression kha kan repeat naah khanin a second progression kha kan tih danglam kha D7C D7G ti khan a kal kha tihian a kal leh ang. Malin ka awm lo ka hnen a awm Aman min awmpui a thiam se Mariakin ka awm ngai lo Mariakin ka awm ngai lo Tikhan aw. Mariakin ka awm mah chiah khan si a Mariakin ka awm ngai lo ti khan a kal ang. Chuan second verse hi ka sa chhuak leh chin anga kan duh tawk dawn nia. Kan vel rose pangpar leh li li par an chhuah lei ni eng ral hnu in Thang van eng ri riai Isua sa rawn par mawi vul laia chuai lo Isua chung lum lai ni Malin min kalsan lova Malin ka awm lawng ka hnen a awm Aman min awmpui a tiam se mah riakin ka awm ngai lo Malin ka awm lawng ka hnen a awm Aman min awmpui a tiam se mah riakin ka awm ngai lo. Awle, khati zawng kha tun ṭawma guitar lesson kan zir theih chu ni se, he ka video hi ṭhai tia hlawkpui nei lo nei nih chuan khawngaihin min lo like in min lo subscribe ve dawn nia. Guitar lesson leh pekah kan inhmu leh ṭheuh dawn nia.